tun hun bung thum na piani thlau thangena jak ngai thlang o nileng chuan engma ti pe lovin kamua te beri le te pui te chu tlai lama lo lang ve in kamelan mu rwal chuan te pui chu zaset na nui chuakin oi mi thi kan nei zan kha min ti she chuak tu nei mel lan dan ang pu hian ka lo thu chu ni don sia ka van zak tak a ti zui bar bara i a e mai mi dam lo lai lai atiang te lo soi te beri chuan a lo khak zeu engei an engna nge ati chuan kamit tui chu parol ngal kwang mai tinge hei I cha bel e nang chu upa ve wai to si I cha bringot tangi o kanu in ka vel che mo ti nge ti in te pui chuan hoi zak zak chung hian ati chu la ka kut ka hum ru ngat ngat chu te beri chuan lo mer wang wang chung hian ka sha e ti in min ko a ka hnung zanga chuan a beng thek thek mai enge a hei tinge engma ka shat ve lo enge omzia tia lo phi cheng chu te pui ni te beri chu in la shangin te pui thil she thiam ve lo chu rum fe mel chung hian aname ka ni hi I mu ve mai lo mi ati baklar mu te chu mu e anat wanga lom kan reng chu te pui la chuan ol sam fe hian alo ti ya te beri ti ngai na she lo chu ner sok o anata wangin kan tia ke chu min en le in engtin cha nge ti chi a ati sep anu ten omem ti in ka zo thunga alu chu thing na na in omlo ibem ta em anol cha ti na mi ati le a engmo tu mo bem ehe nang hi uzawa asoi zong man lo pi lo chu la lokin te beri chuan te pui chu vopop oi I a ve e ka ti hetiang em ma in a top mai hi amak ka ti ni pathian in a siam lai cha khan ilua hian thua ka da the ngila ni lo mo ke chu kaning e heti em ma te pui a mai hi ti in cha chwa mel deuh hian atia in la fing lu tuk su o kan fin dan le ada na in an lo wang maya chutia mi a hlom tup anga min chwa chu le ati ve hlak hlak reru boy nat lai lo ni bok nen thong an ti ipik zwal o engma lo soi ve to su lo ngai thla top la to chuani fing ti na ni mai tia mel rom romin ka ku chu lo wan le te pui chong tur ang zwau to chu melin chong su ati hluk te pui po tum zui bar mai le engtin cha mo ti chi a te beringa ti ta ka chuan tho chua khalin jinglama thil thlen dan te chu ka shila ka soi zo ro rwal chuan mai chuan mel che pakha chu a hnol ngam che mo awa huai ve pa bere mo in ti mi ya ani putar le ngal nang ang nula mel chalutuk a hnol chen ya mai chuan local te u wasop nek teng u ti na ding chuak wa ya kan lo mil ha lai chuan local te che u ani putar ve mai mel chero pui si sang thona ni so ti in alung oi lo chu phun bulbul chu phot te o e chu donem churo kan thu soi umzia I she thiam chawa I phi ngal ching le ti in te beri chuan akhak de wai ya tumburin te pui po lo thu thlave thengil tumla ka du te beri na ti chuan ke envat ka ti umzia chu voi le khatai theilo ani po in zoimang in thengil tumla I thei em mang ani chu sotison adam chung chuan a om mai karing mi pa ka chia to le mu to a chuan uzawa ayare rum ne thi kala shelo ti ina thove hak ni e thengil makro ani putar ve mai le ngal midang kan zungang kalte I alu tuk mai I bial pa ti ang kha chu du sela chuan ek in kongan tamang chu te beri chuan ati hlak ka ke po kalo nui ve hak mai ve lu tuk che hian I mu zo ve lo top kha o mu zo ni la heti chen kum ti ni single nang ati le chuan te beri chuan soi mai tu ra shelo nge a hoi hil ti a ho e mai in nyaring te su ti in kalawin rol ve ya ani reng alom te beri hi chu a mel hi chani lo ama hi dum reu e ma mi pa ti hian an rap deuh nge muni tu ma hian an bem om po kala shelo a mel te hi chasin en chana dol si
heti chunga ke ni ang mel che boxi bem tu nei ol lo kan om te hi amak mel chat vu thi lo ni lo ani hi ti ro ti in anui ver vera te beri chan ngai na shelo chu ding hlua yin ka a tak nial don he nu bulak ko om reng chuan ka taksa mai ni lo ka tharau le thuak thleng hian a unconscious vek donin ka sha zan lama ka lo peng don nia o ti in te pui chu enina chuak zui mak ai ka man tam lo tur o ka om ve reng la yin te pui chu nui vur vura ti lui to su ka lo ti hlaka nui ve hakin tak te beri soi ang khanin ke pon malam pan la ka du mi thi ten shat reng an hlo ngai lo an ti hi chu mi chen khata chuan ani vek bik lo ti chu uzawa chang hian ni shema yanga thinlung chu ne ya ke ni ang thawin nun na po nei amaro chu ani chuan a thinlung le re rungai to na zong song te thunun sak tu ne ya apom don chan lo che chu wang chuanin in sam rem ro o ati sep te pui chu ka en wang wanga kan chian zinga fiam thu du beri ti lo hian a chang chuan a puitling le em chin ni adi kalom katum don nia ka ti ve sepa nui sen chunga ding hluain oi kan pa in lenga ti tak ka the ngil dai min ngak rei to don na tuk ka kal o zana ka man chuang ka lo kalang ti in ka chan zui na po ngai chang lo le khian a kala kanu chu karuma lo lu tin ka pangte chu dek ija to viawani hi bu fai cham ka khonange o cho chumba ka ngai lovania ti a chwa tum chuan ka local veang mut reng chu kana zwal fek don ti in ka in sam sok sok ka kanu po chuan min chang zui lem lo bu fai cham kan khon lai chuan kan lu na tur in a tang chuan patling hian anu pui ni ngei tur sama cham chung hian alo nur chuaka kanu chuan enge thleng le ta le ti in en ve ta reng ana min voto su tia chunu a au tur lai chuan a pasal ni om tak chuan kan that lo lawng che tia in chunga chuan lutin chempui hi lo keng chuak ta mai phok za thian kaminga ka tol nung rok mai du tok phat te u enge thilom zia hi diki nangpo I thom no kha hacharo amoi lo mai ti in patling chen khat le tlangwal te chuan chu pa chun danga tling chen khatin leya thu sop ni ai chun buai pui ve bok uirenu ni so tlaya khan ki manen zu kan induna ka taksa anuam lovin ka chaw ve bok nen thuthenga mu in rei lo te ka mu hi la chuan tia in se ru tal chungin anu pui chu ko ka an ten om dan chu kima ka chan pa nge mai chuanin a chat thla thawa lom ti lokila a reinang a tiri chu sha in chat thla ang tak chuan in sum zetin ka oma a chi lo naktuk lama rama kal don thawa tuna chuan a chi lo ati vela ni chu kha mi hurnu khan ti in au twara engma kan ti lo ukima roi ka boy pui tur kha uire anga min nga in kut min thak nga la ti in a mei cha zok chuan a lo soi ve boka a in nit fai mai mai che hian local te I uire na pa nen son kalau that lo te ang che u ten om lutuk ati khur mampui in chunga om ki ma chulo wa kai chhuak te u patling chen khatin an ti chuan in chung lampan chuan tlangwal chen khat chun lut zuya reilawa kima anti lap valai tak chulo kai chhuakin asoi sana deuh nge aming arwai mai ani po kha that ru ka chian pa ti in ka du saka atui ka peya ten om lutuk ti in a chil chu chak that kima anti pala chuan thom hnumu malpo in bello kima harte enge thleng soiro tia an soi nak ta ka chuan chu pa po chu lo meng ve in akun ngal chala chu chuan an uire nge yani ti anem met ka ti mai oi ka du theilo engting ngei thei zo ka ti in anu pui ni ngei tur chu lo trap chhuak homa kima chu kun lap mai o ka uire enge poi viau tivin chata chuan ka phusak mai khanu uirenu ka ti mai khan
a pasal an chil be mek chu pan hnain engei ti don min that don mo tia mi a ang mai anuin min that ro min that ta che engma hi ka poisa to lo a tivin twara rap thak hi ka van ti tak ama la chu duk chur to le ngal min thara u kan that lo nge miten om nu hi ti in an chil be mek chu tal bat bata isha em uire lo thei lo min siam tu chu nang ma hi ini sin ti anui le hakin inupui kania du le mamo ka nei ve sin ne tin rama ikala tlaya ilo hoa zui ina zana ma tak taka min mut sana mishing kani na angin mamo ka nei ve chu nang hian min pengayem ati ta piap mai kanu po chuan rap thla ka ti ve nganiang chek tlak chung hian awa mak vele ati chuak hlai mai ila chong ngamelo khoi te u min thla te u ka that du ti in chu pa chu rak twara anu puila chuan zam map lo hian min that ro kala soi zel donem mi pa ini lo ziate ti in aule ta piapa abul vela om nu ting chen khat te chuan du tok to ro aza thak om e mai ti in khap chun tum ve na sa ai ka ngoi to don lo mual phawa du a adu ang ngei chuan hei kan mual phau tu alom in shelawani kha mi pa po ni lo thlakata yan nu panun voi ni po min man phui theilawani chumole ti in anui hakha ka neb lutuk azu inwanga pu ngot donila zu inin ami patna ti khong lo thei chuang lo ani na taka chuan mo ka pasal ve hi mi pa po ni lo keima zokin ka thlem fo ma se maklutuk mi pa zok hian min nar fit thla thak zelani chu neb lutuk nu panun te hi apong apuya man top turani ngai lo in play kwal na po omlovin adu changa min man pui popa ti in rak le vaka a hi kalo ti lutuk nangni po in ni ve ve kang chu in pasal te ne na changin du le mamo in nei chin ti te chu ke ve chu ka pasal mi pa po ni zo lo hian ka du le mamo po min pe thailo kawi re san mai lovin mamo ka nei mia walom ti in anui so nga zaklo hi kalo ti lutuk kalte ang ada sa e mai achong ka mamoy si lo ti in kanu cha min kal son puya kima zeja chumo nang ang lo takin min play masa a nuam takin ka zo hun thleng min siam thei sin tia arak twari chukala shepa awa han na sa em vele apasal khan soi salum chak po ni se kadem lo shim ke chuan ti in anu chu phun lak reilawa in kan thlenga cho chum siamin ka chengal rak khanu mul mai khan ka ru lo kan mi zo me che chen khat te lo na sat zia ka she thara apasal kha adik veke ka ti na ni lovin nupa kan ni chuan pathianin min siam dan ani miawa wangin mamo nei ve kan nia chu thil in pek ton chu a thale bok pasalin anu puyani wangotin adu hun amut puingot khana dikher lawa nupa ani na angin engkim in shat ton sakse an boina po kha zoni mai tur zanda sari vela chuan te berile te pui chun lo lut rok ka kanu le kapa ten om ve wange nu ente amakasin o pudika khan annu kha tlaya khana sa thlumani chu oi ke chu kan khwa hi kara pe youtube pa la ni se an soina sa te pui chuan ati barbara kanu po chungil chot mai a om ve ring mai ati chuan kapa zok chu chekluk iti pak e mai te pui thil thlen dan han soila kapai na ti lai chuan kanu zok chuan tlaya thil thlen dan te chu soya ke chu karap tho pudika chu ka hlau e mai te beri chuan alo ti ve ya rei tok fangan len nuwa chuan an honga ke ni po rei chulovin kan mudia khlom atuk zin ka har chuan ka thar vak mai ke mai hi ka jang khai wa a ni dang zong ain ka phur sar ka ti mai ni e ka be dong don lo chuti rwal chuan ka zui to lawanga ve angin ka lang to lawang ti chuan muang changin uzawa po ka the ngil pha thei zok nge yang rong ka bol lai chuan
kanu chu in chunga lo lo ta police in dikachun mandona ni mel annu rong po postmortem turin an shwai dona so iuza wateina an thlinga ni ome police te po ti in alo chonglot barbara makti fea ki en lai chuan uzawa chante mi police hau chu kalau ti ha a kashenang mase an thlenda na ni mayang chu ti in ruma lut zui ngal uzawa in lan theina chuan dingin a in kota bolero warding chu ka mutheya ke en ring lai chuan in chunga chang chuan meiche pakhat mel chadewin uzawa ban wan chunga alo chwa pui ka mu chuan ka tot ngal chun mai kemin pom thei lo khan midanga pom thei thawamo kamit tui tlak lau se chuan ka in se ru waka e ole ole te reng mai zanga in la mai se kanu ru ma changa lo chhuakin ati chuan ka mai ka phi ngal sok sok mate kan arla so kawamananga iuza wate na thleng police pa wa pelok ro o aleidu ni oma ipubia kan min du sakin min lo phone hlawa azia tak tak ati chuan hupur takte hian kalo hupur mase engtin chang zui lo chuan karuma ka mai shuhul turin kalut zuya ka chwale chuan veranda a kanu in arla ati chu ake lo phwar mek vape mai ro o chuan poisa zangai lo la don nia kanui na ti le chuan phur lo setin arking chung chuan ka chuk thana na uzawa in chung kalu lai chuan police pakhat le constable pani yan chon lo e meka nuam lo ti se thian I hei ar hi indu em ka ti ti tlonga police officer ni ngei tur chu lo hoi phein a mel la chun tha em khop le ngal uzawa ai chuan a hniam hlek mai thei ma se an taksa ero chu in ang viawang e ar le tur khamo lo thulok la I man mo em hei kan bar lak lo mai sia ti in nel om takhian min lo bia a o ole te ring mai man mo su ti in thutna lampan chang ka kala ERM ka chupona da khan da vela police pa bokina lo ti le chuan ka zak kher mai rang zeta pona chuan da in thutlenga chuan anma ni hnung chon zong chuan ka chuwa tungei ming min be pa bok khan ti le chuan hoilem lo hian nun pui ka ti sep nun pui zawa bial nu tur hilo zan sak ve ro o hei atar tak ngel don ania ati chuan thalak in tar en kal chung hian ka chang lo reilawa kalampan chuan lo kalin a form hak la chu in me leiling khopa khopui mi nge an lo chelo hle mai khoi mo I ar chu a hrisel tha em ti han che kang miang ti in ar lampan chuan a kala kalo en ve reng lai chuan lo oi hoi phei fut hian ar bok chu en le he adik mi alo mai damdoi a taksa a hian in kap lu thina ni lo mo hei tur a enge ti in ar chu khoi vela lau thong lu tu kapan phei ve in ar chu ama aya hnaya bi in teu lo mai damdoi te chu engatan nge a taksa kan ka lu anga ti in ar chu ke ena hetiang khesi tamvia wasin ar thakhat mi lekpo damdoi mangin rei en kol ngai lovin an taksa a damdoi an kap lu thina kan man na sa sin o Mizorama po hian nangni po in ar in enchana ngai ani hi atul chuan kan hrai tel ve che po ngayang ati chuan phok sha hian ama chu ke ena mo ke ma mo min man don mo katiba na chuta police pa chunui chhuwa khok khokin du om lutuk ti supin ka biang chu lo pia ya no pangmai ani khaderik ti hluka chuan ka hoison tangal uzawale khanu jinglama ka mu nu kha kan ma a chuan an lo ding du na uzawa kuta chuan mei che mel thade chuan a kai na pok kachil kalem ri khol rwalin derika tia ko pa chu nui chhuwa khok khop no pang a ti in anui le a kein anui lai mel chu tha ti setin kalo en thung kalkonga omsu ti hluk chung hian uzawa chu in chunga alu zui ngala mama chui ti mak thei e in arami
ti in mel cha ka ti deuh nu chu lo thu niam ve a o ani ve hi ti in ka chong te chu ba nak mai hei ar kut sunga damdoi an ka lu wangin shwai chho tumin ka lo dop me ka Derek na ti chuan ka bulame chu nui ve hak hak wang te su hei alai lutuk amai te sen ve kalom ti in min en ran chung hian alo soi ve a adu amasin o nuni kum engza ngai ni reng renga ti in Derek chuan min bi chukron chung hian ati sup kum som ni ka soi zo ma chuan uzo wa chu Derek hnunga ding ron chung hian ala tling lo alo ti mo Derek chu nui chuak le hok hoka enge nui reng ni ala nui mel cha em le ngal iwa sheve tia Derekan uzo wa mel zeu pa ati chuan uzo wa chuan min lo en vuk chung hian aman soyalom ati bung le muta Derek chuan min lo en le in loading chin te ti in ke ya thu chu an ma ni en chho ha chu akut lo pharin ka von thei tur chuan a lo da a anom dan ni ka she thiam lo uzo wa ke en le chuan Derek ka kut chu en ngorin ke chu chiang se thian min lo en le a zalo dewa nui chung hian poisa chu min pela ka honge chu ya min ngak reng to ang kanu ten ka ti zo rwal deuh tho chuan Derek chu nui le hok hok anu ten mo ti in ka sam chu lo chu la ivan du om tak i number min pe theyangem ti sok sok chung hian a ke kor ip te chu zen ruk ruka a phone chu lo phor mo ingaton bo se ta ka lo ti ha lai chuan nui suk chung hian nula te nia i number mi pa inan dil che chuan i she thiam ma yem ti in nui suk chung hian alo soya ka soi don chia tia uzo wa chuan Derek kota phone chu la lokin niel om lo lu tuk hian no pang mai ani hi tiang khan fiam hau su poisa chu pe la horo se ati bul muka no pang ti asoi lai chu kalau hel deu tum bar chung hian no pang ka ni to lo o putar ka ti let ve mak Derek ka ti pa la chuan adik no pang ni to lo tiro anu te nau te duat lai nakin lo ka duat lai na lani mai thei tur ati chuan uzo wa chuan tum muk chung hian le lutuk tia in herin arum lampan chuan akala ka enjoy wang enge sha ni nuni mo I ming I number min pe theyangem in khwa hian kar ni ka cham do na chani ila ati siama min la nui sang tho ole ti in ka number chu ka soya ka soi zo rwal chuan Dereka anti pa po chuan lo kol ngalin ka number o ke po naktuk lama kesi ka zo thei chuan kalojin le don nia ati chuan kalo bu ngat ifel lu tuke ti in poisa chu min pe ya rei om du to lovin ho tum chuan ka in hera uzo mel reng mu tur om to lo ni e abial nu lo zina keite chu a hnol nu ka nia min ngai ne viau takang chu kareru chu du lo setin lu ka thinga ani chu ei tui ule kan lom lutuk tia in herin kanin lampan chuang ka kala in chung ka lu rwal chuan kanu chu poisa pe in chu ei te chu ka siam zung tunge khanu khanyang uzo bial nu tak chu ni ngem le ti ringot ngai to chuan ka chau hul thei a mel la kha thasi mi patan chuan nar phal chi zia zang an dilo anui sen phei kha chuan khovele mi pa zong te hi anui mel khan a hi bet thei hia lang karing kanu le kapa te chu ram lam panin an kala in te ti fain in suk tur te chu ka khoma ka chemal mal in omem teria chuan kong khar lam chu ka envat Dereka anti pa kha lo nui ver fera kalwang liam don ten ka sha o enge ni ta ti in ka chuan no lai da chuan ka ding khong la lu turin min som don lavem ni ati chuan in ti ro zet chung hian lo lu dro te chu ka ti le nu nui ver vera lo lu tin kanin chu en kwala ke chu min en le in tiang khan ithil ti swalman chu angin min en su ti in nui le zalo dewa lo nu ve in
enge ni ta mamo te ne yem ni arbo kami ka ti le lai chuan nilave nula ka lo rim lok che ni hi ho mai in ti in chut khom na lampan chuan a pheya a epa chuan chut thlave in ka kut chu ka khal niap niap min en vung vung boxi ka zam lutuk ka she che e ti in a phun supa mo ka lo ti ha nui le suk chung hian idu omlu tu kamole naktuk tlaya enge ka lo hunang che enge du ti in min nui le ver vera uzawanen chuan leile van hin ni ringot anin ang lo lutuk uzawa chuan anui mel min mu ve ngai lawa kabiak pon arul tok lekin min chang chin achian pa kama achumek ero hi chuan anui mel min mu renga min beseu seu reng bok ma se uzawa chu alet za in kala du fe zok tho ka chan mai lo wange ka du kalo hon chenga isoi bai thei lawang o ka du lo tia pom lo thei ani don bok lo o ti anui sang ading chuakin chian kan ni reng thei ka be se ti in ka kut ni chu la in a mer deuh wang wang mak ti se thian kalo en ha a ahem tiria chuan ka kut chu kala son vat Derek po chu kong khar pui lam en chuan a hoi ve ngala kan lo lut thei angem ti in te pui chu nui so hian a lo lut ta a lo kal fu lo hi ka ti lutuk a chan po min dem le reng don wang ani pakhat ani kan kal tongi o kalo tek sang che Derek chuan ti in a chuak zui ngala oi avan pa em vele nang hi ile riau mai ka ti uzawa chang khan khapa police officer pa a khan I pakai le ta ya ti in anui hak hak ner so ka kong khara chinga alo lut mek chu enin te pui chu en le in ka tho hak abial pa hi cheve lu lai e mani eng ti ti ate pui hian du tamai nge ni po hi ka shelo lo churu thing pui ka lo lumang ti in chau kalam pan chuan ka kala khoite ei tunge soiro wanal pek tunge tia te pui vin chata chuan ka hoi phei sok pe ka phone alo check sak le to chu ni in abial pa hi tuin nge du ang le ka ti wanal pek mela min ler san ve khang la ngamo email chat te reng nen min hanrin omlo san ve khang lan chu ti in te pui chuan abula pe ka chu chum ok oka kanawani kha pe kana ti lai chuan vin ze thian naw a oi kare ka sha chena nang hian naw inei okong ka lo o wanal pek ti in asama chuan cham sakin akek bulop lopa mela iwa hanten om tak ve a mel che jok chuan min han ler san ve khang lang chu le I e ka shil tapang che nang ang ka du che hi chu lom hle turi ni sin chu takara ka ler ve e in ti chu le ti hlak hlak chung hian te pui chuan dika chu chum le ok ok china idum si I mela chebok si ila toy em zuya I taksa a hian engla hi nge I chuan ve viawa tunge soi fadro ka do thei nei na tlin don lawania ti ina mel khai khaya kalau nui mai enge lei oi lo le khoi kalau phone ang thu dik chu lang mai do na lom ti in dika chuan phone chu la ina call zui ngala thing pui choi chung chuan an lam panin kakal side table a chuan da in an app che a chuan ka thu thla a ka en reng o pui paringa omem dika chuan ti in te pui chuan a en khai pa boka reilawa anin bezawa te pui chunui ver hian khale boite thing boite hin in vatro adai zo don ka thu soi te khachu kalung ron wanga chengai ro ti in nui tlon ver hian thing pui chu pe ya I she tu em I soi tak ang khan tuinge min du anga nangin min du chan ringot po hi ngai tua tham fe ni lain tuinge min du ang ati chuak luk kalau nui haka an pani chuan min enin isak mel te I pian zia te Ivun rong te hian ka mangai na che hi ati dal zo lo walom du tak thin rim lo la o ti in te pui chuan a beseu seu lung oi tak chuan an chuak ve te sha me dar zat ke en chuan darli lo ri thuak to a ka in suwa ke ma to ka buai ve viau mai rong te chu ka bola
phone na hla ngai thlapa in ka che zui rak rak in omem mei chi o in ati chuan ding chuakin kawngkhar pui lampan chuan ka pheya karin lo lu tuk hian uzawale abial nu chun lo ding du na in ina kal ka du box ya hey mama yan min lo shwai ani hi ti ina nui le sen sena engwanga uzawa hi mama ti tlat nge ni le e ani mo lo lu ro u ti in anung lo ka ding uzawa chu kamel se min lo en ve ron mai inin vanei nuam ve ya ti ina hoi deuh wal wala ani mok kawan lom ve thingpui te inang u o ti in chau kalam pan chuan ka kala min lo zui ve in uzawa ero chu pon lama meiza la zule to nge mu tur om le to lo chula thingpui chu kan chuang nge ti in gas chu ka ona ai angai lawania choya hun don nai to sia I lo chulok man zo kem ati chuan she thiam vak lo hian ke en ha a min nui le sen senin ka kut pani chu lo wanin abula chuan min thut tira a in nei tu zo ke ti lo chuan a che dan wang nge ka khor tut mai ka kut chu mer deuh wang wang hian a hnung lam chu en le zewin ke chu min en le a ka ming chu Lucy inia I ayin kum ni thumba kin ka upat ka ring lo Lucy min ti mai la tian wi le in ka lo bukat ringot ka soi du tak zok chu ka u hi asal ta na changin shwai chuak ro ati sep bang bo za tak ka lo en lai chuan mitui parol kwang chung hian a en dan chele a khosak dan tuk in jing lama ka mu khan kalom za I she thiam phakher lawang kum tam fe nuwa ka u in mei chelaka thik thu phele ti ka mu wang ani mi pavot tak le nui kha tak anga alan na phe na hian thil tam tak in phum ru omasin ti ina mitui chu hruzewa tu chung chang nge soi hi ka lo she lo le nui sang hian anun hluite nan ti buai saltang ang maya anun chep takte limna mu ve ngai lo ang maya nui mel tu ma a mu ve ngai lo na te hian chana nei vek ti shala athin lunga ser nung te hi ti re saktum sham ro o nang ma hian ka in ngat tak zet ati zo rwalin hoang uzawa chuan ati deuh mu engti khani lo lu man ni horo inin om kan la in kom du lo mole ti in en rom roma uzawa chuan ke chumin en le in nang angin mi te hin man vek lo ati le mut ani don take nun pui zan lama pui ti lo chuan ka lo leng theyangim ati chuan nui let ve sang chung hian theilu tuke tuna po ka bai lawania te chu ka ti khomoi ve ya nui deuh hak hak chung hian zan lama zok o hei ka udu takhi atum lian to sia ka wa ho puyange ati chuan phok zet thian uzawa chu ka lo ena tuna khan Lucy hian a u ani ti thu so yem ni kan kalang chu ei tuile tia Lucy in uzawa mel rom rom chunga kal sonin local te che ati deuh hlak hlak abial nu emo ka ti kha anaw zok mo lo ni ya kanui te chu zaru angreng kareru lo nat ruk te reng nen uzawa chu in herin pen ni a pen man ti ha alawin herle a Derek kha itan mi pachani lo ti zong asoya in herle ina chuak tangal keima te chuan lom lovin kanui ver ver chuti rwal chuan Lucy thu soi te kha engi omzia kala she chuang lo thil ka sha chwa tak chu ser hian mishing te hi alo ti chawin alo ti ke som hne thei viau ti hi lang theina na chu kan tuam dam wat theya ser chu lang ve bok ma se ana zui to ngai lo chung lam ser ero chuan tuam dam tu nei lawa mu thei si lo nat na en kol dam thei si lo shi om nan na sat tak min lo thlen thei ani ti hi zan lama chuan rin ang nge yin u Lucy chu lo lenga Lucy ti in min ko mai ro ati tak na a ke aya upat ba ka alian zok bok nen u ti lo chu ka du cha lo veranda a chuan kan pani chuan kan thuwa uzawa ero aleng thung ani ome u Lucy soidana chuan thlabial zan ani bok nen kan chen omte in chung rangwa chu thla chuan enin amoi sek le ngal
rei fe kan ngoi dun nu chuan ulusi chuan min lo enin uzawa chanchin hi chu ilo she benwal to ang tiro ati chuan zawak lovanuin a shiatia ka she tamlo kalau ti ban char tho chu la hakin kanin pia chu thlir zui dau dawa ke po chuan ka thlir zui ve tho zan in chu khuwa thiang tha in eng kim chuan eng ti kong zong e muni hian lunglen na aking tel ten ka sha a u hi mo tun ma chuan mi pahlim thei tak le chim tak nei du tak ani ve thina le kha thiamin kanu le pa te po in beisei nan nei sang viawa a mel cha in ama la mei cha te du thu sam ang mai hian a pian zia asang cha in anel tak te bula lo chuan a tong zen zen ngai lo mei cha ngai sak lovin kum som ni pel thleng khan anuna keile kanu ti lo chu senglut ngai lo ti angoi tatin ke chu min lo ena nui lui se chung hian ti chuan ka best friend chu a u hian a lo du ve ta a anuna achung te ti lova a mei che senglu masak berani chu a ming chu rin dikinia mei che mel cha le du om deuh mai hi ni bok ti in lunglen mel deuh hian a ngoi le wangwanga anin ngai zong ve chena anin me in a u lo du tu te chuan anin kara hem ten thak fawa in hawin in ti thiam lo ve chin ma se anin du tonin anin mangai boka engma ina pot sang thei lo ani pe ti in thok chu la le phot athu soi le tur chu uluk zet thian kalo ngai thla a masen ni khat chu zodi ni pa hi kar pakhatin asu hlawa chumit lai chu nia dikin van duaina to chu a u chu zirtir tu ten zodi ni chu civil lama thla turin an tia keila anruala ka ho theilo wangin ho masa turin min lo ti ve bok nen ka ho san ta a ti in ngoi le dat a u chuan du thlan tur danga nei lo zodi ni la chuan a u chau thla du sia a tap na sa to bok nen a u chuan a chan pa chu diki thla mai tura ti in zodi ni chudung thluzan lo chuan dam do in a pan pui ta a chumit lai chuan ania ka chian chaberin to swal rap thlak taka tor na chu ti in soi zui she ti hriat teuh taka min enin pong swal ania mi pa pahni in a taksa kha an du to ka chen sakin ti chuan anin bula jopin anu in thil thlen da na zota ashil nuwa anu le pa mang ang chuan diki amwal phaulo nan ti in zep turin an tia thudik ashil theina om chhun te ka atanga ngai tua ma te chu tiang thu sha chu hlia ma turan phul berani ani ringot ti chuan diki chu kar khat chung classical lova ka phone in in switch off zela message ni se ka thon all lo an ina ka kal la in anu ten abyak theilo an ti tlata ati lai mek chuan ani uzawa chuan bia ka tumpia lo ti na emni ka lo ti sep chun zom le tur